Mizoram a buai ta em ni? Coronavirus Covid 19 Ziaktu, Joseph Lalrinfelapa Mizoram a buai ta em ni? Coronavirus Covid 19 Tunlai khawvel social media chak ta lutuk hi Zoram mipui hian kan zo ta lo em ni? Khawvel thiamna a sang tial tial a, kan thu hriat bak belh thiam kan tam telh telh bawk a, Facebook, WhatsApp leh YouTube hmangtu lah kan pung tual tual. Heng thu kan hmuh zawng zawng te hi a dik vek tawk lo tih hriat a va pawimawh tak em? Thu dik takin hmun a chang tlem ta em ni? Bible thuziak kan chhiar kan chhiar a, kum tin Bible Society tangin chhiar chhuak tam lawman kan dawng a, kan chhiar chhuah kha kan nunah a lang leh si lo. Kan chhiar khan kan tan sawtna nei lo ta em ni? Covid 19 lo chhuahna hmun chu kan hre bel hle tawhin a lang a, China Wuhan khua atanga rawn darh niin he natna lo pian chhuah tan tir a, Mizo Kristian inti te hian kan ngaihdan maksak tak tak post thin a nih kha kan la hriang chu maw? Hmaan atanga Kristian ti duh dah tu tiin Pathian hremna an dawng a nih khi kan ti a, mahse tun dinhmun min thlen ta khi. He Covid 19 hi a hlawm lo kan ti ni lo. Pathian ringtu kan nih avangin kan vei lovang kan ti pawh ni chuang lo. Nimahsela ringtu kan nih avangin Pathian kutah kan innghat tur a ni ngawt lova, He natna vang hian chi ai mai lovin kan sorkar thuneitute kutah nghat zawkin nangmah kha he natna hrileng kar ah hian mite tana malsawmna i nih theih nan theih tawp i chhuah kha ram leh hnam hmangaihtu tih tur a ni dawn lawm ni? Mi rethei nitin ei chawp dap tawk tawk kan nih pawhin kan mang ang mai tur a ni lo. Keini min hmangaihtu Pathian nung kan nei lawm. Hetiang hunah hian kan unaute tan thlamuantu nih i tum theuh ang u. Tunah kan ramah hian a hripui rawn thleng a, a tihdamna tur damdawi pawh kan hre lo. A vei apiang an thi zel tih pawh ni lo. Kan lo ralkhat thuthang hriatna chu a tuar mek ram te aiin kan lo chi ai zawk dawn em ni? Kan ramah hian mi singkhatin Covid 19 vei an awm tawh a, Thihpui za chuang an awm tawh tih pawh la ni lo. Kan Kristiana hian awmzia nei ta lo em ni tih turin dawra thil lei hman loh hlau ni awm takin Zandaria thleng thleng kan intlar nghal ngawt a nih kha. He hrileng vel karah hian a ni kan theih tawp a lo inven a, Pathian hnena tawngtai tur zawk a ni dawn lawm ni? Pathian fiahna tur kan hma inchhawp te hi lo ni ta se, kan biak Pathian hian khawiah nge i rinna chu tiin min han zawt ta se, a va zahthlak dawn em? Covid 19 kai inringhlel a nih chuan hlauthawng la ka hrethiam. Mahse tunah chuan kan la kai lo. Lo dam lo ta ila. Damdawi la hmuh chhuah loh ti ni se, thla phang mang angin awm ta ila chu tu dem mah kan hlawh lovang. A inven dan tlem kan sawi ve nge. Taima takin tuilum in la, i taksa tifai thin ang che. Chu chuan natna i kai mai loh nan nasa takin a pui thei che ni. Tui intam a, intihfai a, kut sil ngun tur a ni a, Taksa ral vengtu tih chak nan ei tih that kha a pawimawh em em a ni. Tin mithiamte sawi kan then mual tawhin a rinawm a, he natna hian kan taksa a hmun a luah hma ngei hian lo in veng tha la, lo him ang che. Hria nih duhna khawvel, sawi diktu nih kan tum thinna khawvel a ni miau va, heng zawng zawng hi awm tur reng a ngai ni. Kan hmachhawn tur he hripui laka kan invenna tur ngaihtuah a, kan fimkhur tlan a va hun tawh tak em. A tawp berah chuan Mizoram a lo him theih nan haw u, a tha zawngin kan theihna kawng kawngah theuh theihtawp i chhuah theuh ang u.